Hrangtlinga then 30 parukna Buartlang pasaltha chu a inngaihtuah vang vang a, a mihringa tam zawk an nihna chu hmachhuana vo daih theih a inring ni ngei tur a ni. Nangni Hriangtlang pasaltha intite hian kan kawng dan in tum a maw? In kiang lo neih chuan kan hmai hma dawn cheu a ni, a ti leh ta zawk a. Hrangtlinga chuan, Uai, mal beihpui tur i zawng emaw ka ti a, i ngam leh si na nge? a lo ti khauh a. Buartlang pasaltha pawh chuan, Eheu, mal beihah loh chuan min cho tawh lo tihna em ni? Anih chuan in hriam kha theh thla ula, thingthi vek rawh u, a ti ve thung a. Pasaltha Zalhranga'n, Ka hriam ka dah thlak aiah a ngamfa chuan ka lu lak rawn tum rawh u, a lo ti ta chher chher mai le. Buar tlangval rual te chuan an ve hriau hriau a, an rin loh lam atangin Hrangtlinga chuan a rawn sam ta buan buan mai le. Pasaltha Zalhranga a che ve nghal vat bawk a, an sirah tui thawveng val rual te chuan thlawp ve nghalin Buartlang tlangval Hrangtlianga leh Zalhranga te inkara rawn tla zep te chu an lo sat thal ve nghal tawp tawp a. Tin, an rawn bawh ruala an chem an lo sah tleu te pawh an hnung lamah an han nek zauh a. Tui thawveng val ten an lo sah rawn nghal huk zel bawk a. Chutianga Zalhranga leh Hrangtlinga ten hma hruaia tlangval ten an thlawm takah chuan Buartlang tlangval te chu an hek ta heuh heuh kher a mai. Kar loah mi 40 emaw lek an bang ta reng mai. Buartlang pasal tha chuan an chan a chhe ta hle tih hriain a naute chu au khawmin a fuih ta mawlh mawlh a. Mahse, tui thawveng val rual te an phur laklawh ve tlat. Nakinah phei chuan mi 30 pawh an tling ta lo a. An pasal tha ho chuan an tlan chhe ta huk mai reng a. Tui thawveng val te pawn um zui lovin an en thap a. Hrangtlinga erawh a hnung lama thal ngul la vatin thal fang a hmet bet nghal chat a. Chutah le Buartlang tlangval tlanchhia te lamah chuan a tin chho ta vang vang a. A duh thal a a tin vang vang hnu chuan A thal ngul chu a mar ta auh a, thalfang chu boruakah a leng chho ta vang vang a, a tlak leh lamah chuan Buartlang pasal tha malvei lamah tak a bur chat mai le. Mautluk sarih vel lai hla mi a han ka fuh chat thei mai chu tui thawveng val rual te chuan thiam an ti kher mai. Lal in lam a leh hawi zauh a, Lal fanu Darmani pawn Ngaihla zet hian a lo melh ve hnap bawk a. Buartlang pasal tha chu tlangval ten an han man ta a, midang zawng an tlanchhiat tak vek si ah chuan a mang ang kher mai. Ngam em em in Varṭianah an rawn bei a ni a, mahse an beisei loh deuhin Hriangtlang pasal tha pahnih an hmachhawn thut si a, an ngam loh chalah chil an hnawm a ni ber e. Tlangval ten ruang an seng hawi zawh chuan nunau te pawh mahni in lamah an ṭin leh ta a. Buartlang pasal tha pawh lal leh upa ten an vo hrep hnuah a hliam an tuam sak ta a. Chutia tui thawveng khua an lo zalen takah chuan an hlim tlang kher mai. Mahse, an pasal tha tlan chhuak ta erawh an rilru kilah a awm reng a. Tin, Putara pawh Lal in hnuaiah an la khung reng bawk a, Hrangtlinga leh Zalhranga te zan hnih an riah leh hnu chuan an khaw lam pana hawn tum ta a. Lal Cheu chuan thi hna leh darbu bakah Senu fa kaihawh tur a thlun sak run bawk a. Hrangtlinga leh Zalhranga erawh an thil hawn tur chu duh lovin an tang nasa mai a. Lal Cheuan a tih luih tlat avangin thi hna leh darbu chu an hawn a. Se nufa erawh an kai duh ta lo a ni. Muangmara kal tum an ni bawk a, an inzui bek bek a, an ti ti pah zel bawk a. Zalhranga chuan an lal fanu Darmani chungchang a sawi chhuah chuan Hrangtlinga chu a ding dat a. Zalhranga chuan Thanchhingi nen an in an em avangin a ngai hle a nih dawn hi tiin A bulah chuan a ding ve vung vung a, tui thawveng khua chu an thlir veuh veuh a, a mawi ngei mai. Chu khawmawi zet lai taka in lian berah chuan Lal fanu hmeltha elh tiang Darmani a awm a ni tih rilruin a hriat phei chuan chu khawmawina chu a zual zel emaw tih mai tur hi a ni a, ding meuhin an thlir dun ta vawng vawng a. Valupa pa tuai pawh an phuar behna kha var hmain a nupuiin a phelh sak a, an chhungin khua an chhuahsan ta a ni. Pan lam tur ber hre hek lo le, an khaw bula tlang sang bera bak puk chu an pan ta ngawt a, a bul maiah tlang kar atanga tuiput a awm avangin belh tlak a ni reng a ni. Khua a var a, an rawn zawn pawha lo baih let dan tur ruahmanin thalfang leh maufei a suih mawlh mawlh a, chutih lai chuan tui thawveng khua silai puak ri dur dur a hre ta a. Tui thawveng khua te chuan bei an tawk tih hria in a silai a chuh vat a, khuaah chuan a rawn tlan thla ve leh ta a ni. Mahse, a thlen thlak meuh chuan boruak a lo dai tawh a, khua mite thli thlaiin an boruak tawn chu a hre ta vek a, Buartlang tlangval tlanchhe ta te chu um zuiin an khaw pasal tha thi ta te kha Lalcheu ruahmanna a nih thu leh Lalfanun a beisei a, a lo duh si lo avanga tihchhiat tuma a puh a. Buartlang khawmite lah chuan an lo awih nasa mai si a. Tichuan, Hriangtlang pasal tha te an haw ve leh a, Tuithoveng khua bei tha leh turin ruahmanna a siampui ta a ni. Tin, Hriangtlang pasal tha te pahnih an haw tawh leh haw loh thli thlaiin Buar tlangval 30 rual te nen Bakpuk chu an bel chawt a ni ber a, tlangval pahnih intirin khua chu an thli thlai reng bawk a. Hrangtlinga leh Zalhranga ten khua an chhuahsan chiah chu chet thawh turin an inbuatsaih nghal mai reng a. Tukṭhuan eikhama tui thawveng khaw mite ram lama an chhuah zawh hnu chuan Valupa pa tuai hoin Khua chu an pan thla ve ta ṭham ṭham a, Buartlang lal nena an inbiak rem angin tui thawveng khua chu an la thei a nih chuan an lal a ti hlum ang a, Pa Tuai chu lal a ni dawn a ni. Chutiang a nih avang chuan a phur hle mai a, Lal fanu Darmani mawlh chu hmeia neih a tum ruh hle bawk a, a ngaihtuah zawng ngawt pawh chuan a chil a put hial ta ve ang. Khua atangin fing nga emaw lek atanga pan thla an ni bawk a, kar loah an thleng thla thuai a. Khua a awm mipa ral kai thei chin inpe duh lo te chu an thal nghal tawp tawp a. Tin, Val upa Pa Tuai hian fimkhur thu hlaah silai chu ak vek mah se thal chauh hman a phal a. Dai hnaia vak te pawn khua thil thleng chu an hre lo a ni. Tin, Hmatiama rawn bei an ni bawk a, khua awm tui thawveng mipa ral kai thei chin te chu an che hman lo a ni ber e. Kar lovah lal tual an rawn thleng ta mai reng a, tui thawveng val mi 20 lai an thal hman a ni. Tui thawveng khaw lal inah chuan lal leh upa te an thu thap a, an khua an zalen tak avanga an lawmna nen zu fang an inho a, tin, Ral laka an him theih dan tur sawi hovin an titi mawlh mawlh a, Lalnu leh Lalfanu pawh hrik in en sakin an vam ri leh karh thin a. Chutih lai tak chuan Laltuala au thawm an hre ta, a aw lah chu an hriat than ngei kha a ni bawk si a. Lalcheu, i lal in atanga hnuh chhuah kher i phut dawn nge, i rawn chhuak zawk dawn le? Val upa pa tuaia ngei mai chuan a ti lung lung a. Lalcheu leh upa te chu an ngawi thap a, an khual tha Hriangtlang pasal tha te lah chu an kal chhuak fel diam tawh si a. Val upa pa tuai chuan, Tlangval te u, in hnuaiah khuan pasal tha za zawn a awm a, zuk la chhuak rawh u, a tih chuan tlangval te chu an phe nghal vat a. Lalcheu pawh a upa te nen an rawn chhuak thliah thliah a, Lalcheu chuan, Val upa pa tuai, enge i duh le? a tih chuan Val upa pa tuai chuan, Enge beisei tura mi rin le? Dawta mipuiin ka nun tihchhiat i tum a. Kei khawtual val upa aiin khual val thusawi i ring zawk a, i lal hun a tawp ta e, a ti ta mai a. Lalcheu chu a mang ang kher mai. A khaw tlangval tam zawk ram lamah an chhuak a, khua awm te lah chu nunna nei tawh loin an thal phung bawk si. Val upa pa tuai bawk chuan, Upa te u, ka lama tang tur zawng te chu ka bulah hian rawn kal ula, Lalcheua lam tang te chu tikhan ding reng rawh u. Vawiinah hian tui thawveng khawlal kan inthlak dawn a ni, a ti leh ta cher cher mai. Chutih lai chuan Lalcheua inhnuaia an phuar beh pa upa tawh tak chu tlangval ten an rawn hruai chhuak a. Val upa Pa Tuai chuan, Pasal tha Zazawn, ka lamah tang la, phuba ka lak tir ang che. Tichuan, ka pasal tha leh ka upa Lalkhawn bawla ka dah ang che. Marawh chu ka tan i nung tur a ni ang, tiin Pa upa lam tawh pasal tha Zazawna chu a thlem a. Zazawna lah chuan, E khai! Phuba lak aia ka thil duhawm hleinem. Chu a chhapah Lalkhawn bawl ka la ni dawn bawk a. Inngaihtuah buai a ngai hlek lo e, a lo ti vat a. Tui thawveng lal Lalcheua chu a hawi tawi tak tawh mai ni. A upa thenkhat te lah chuan phatsan nghalin Val upa Pa Tuaia lam chu an pan nghal a. Pa Tuai chu a nui vur vurin thutlukna fing takin siam a ni. Kheile, tlangval te u, pasal tha Zazawna phuarna kha phelh ula, phuba chu la rawh se. Tin, a upa te lu khan sa lam mawi rawh se. Tun atangin tui thawveng khawlal ka ni tawh ang a, Lal fanu Darmani hi ka hmai a ni e. Tin, tu pawh ka rorelna hnuaia kun duh lo chu tihhlum vek tur an ni ang, a ti ta hem mai. Tlangval ten Zazawna an phuarna an phelh chiah chu a bula tlangval pakhat chem laksakin Lalcheu chu a pan nghal cher cher a. Lalcheu, nang leh i upa te hian kan khua inrun a nih kha. Ka nupui fanaute zawng zawng in ti hlum vek a, ka nupui leh ka fanu te phei chu in pawng sual a nih kha. Kha le, a man i hmuh let a hun ta e, tiin Lalcheu nghawngah tak chuan a fik nghal hmawk a. Duh tawk mai lo chuan a bula Lalcheu upa te nghawng chu a fik nghal hmawk hmawk ta mai a. An panga a an nghawng a fik kim meuh chuan Laltual chu thisenin a luang zei zui a. Lalnu leh Darmani pawh an tap hawm hawm a, chutih lai chuan tui thawveng khaw mipa ral kai thei chin ram chhuak te pawh hmanhmawh bak lengin an rawn tlan haw hlawk hlawk a, mahse Val upa Patuai chuan ruahmanna a lo siam sa diam si a, a ruala rawn haw an ni lo bawk nen buar tlang tlangval te chuan an lo rek chat chat a. Val upa pa tuai lama tang duh lo te chu an ti hlum nghal zel bawk a. Khaw mipui te chu an ko khawm bawk a. Val upa pa tuaian tui thawveng lal a nih thu puan meuh chuan khaw mipui te chu an phur lo tlang kher mai. Lal tuala thisen kawi nuai chu niin van Laizawl atangin a rawn em khang thawt thawt a. Val upa pa tuai pawn Lal in tur chu a thlek vang vang a, a bula thu sawp nuai a hmei ni mai tur Darmani chu a han thlek leh a, a hlimin a phur kher mai. Tun hmaa a lo suang tuah thin Lal fanu Darmani ngei mai chu a ta a ni dawn ta si a. Chil lem ri khawla a thlir reng lai chuan thalfang a rawn ving ta fiak a. A naute pahnih chu an thal nghal tawp a, an hawi buai chhungin Thalfang bawk chuan midang pahnih a rawn chhun bur leh ta chawk mai. Valupa Patuai chuan, Naute u, beih kan tawk e, beih let rawh u, a ti thuar a. Pasal tha Zazawna pawh Lal inah a tlan lut nghal vat a. Lal in chhung rap chunga thal ngul leh thalfang la nghalin a rawn tlan chhuak leh nghal a. Buar tlang tlangval te pawn thalfang rawn thlawh chhuahna lamah chuan an kap let ve nghal bawk a. Mahse, thalfang rawn thlawh chhuahna emaw an tih an kah lai chuan an sir lam atangin thalfang a rawn ving leh fiak a, tlangval pahnih an thal leh nghal tawp mai. Chutianga tuibur hmuam dah awm vel an inkah meuh chuan buartlang tlangval 15 lai an thar der mai a, tui thawveng tlangval 30 rual. An vo beh te pawn hun remchangah ngaiin an bawh rawn nghal mai reng a. Mahse, hmanraw nei loa bawh an ni a, buartlang lamin thal an hum far bawk si vangin tui thawveng tlangval te chu an thal nghal tawp tawp a ni ber e. Chua chhapa pasal tha Zazawna chu upa deuh tawh mah se, a tha a thain a tuan a la rang kher mai lehnghal a. A thal ngul dahin chempui nen tui thawveng valte chu a hmachhawn chiah mai chu tui thawveng valte chu an tlu mang thelh ta mai. A tam zawk ni si kha mi panga emaw chauh bang tawhin an ni pawh chu thingthiin an ban an phar vang chauh a nungdam a la awm an ni a. Pasal tha Zazawna chuan, Tute nge in nih? Mipa fa in nih ngai chuan ka hmaah hian rawn ding ula, Mi rawn hmachhawn rawh u, a ti vin thak a. A sawi zo chiah chu a bula tlangval pahnih an thal leh nghal tawp a. Pasal tha Zazawna'n, Naute u, hma lamah sawn an awm e, i bei ang u, a ti chiah. An hma lam atangin Pasal tha Hrangtlinga leh Pasal tha Zalhranga te an rawn tlan chhuak zawk a. Buartlang tlangval te an tlan ve bawk nen an intawnchilh a ni der mai. Hrangtlinga midangte aia tuan rang leh chak chu a chen a leh kher mai a. Buartlang tlangvalte chem bumin a thle zauh a, a vei len leh nghal sawk zel bawk a. Zalhranga nen inthlawp tlat a chet an han thawh tak tak mai zawng. Kar loah Buartlang tlangval sawmrual lai an tlu ta phung mai. Panga la bangte chuan an bei ngam tawh thlawt lo a ni ber e. Chutah le Pasal tha Zazawna chuan, E khai, ka thil tih kal tluang lai mi dal tute bawk maw? Mahse, dinhmun in angin kan inbei thei tawh dawn e. Pasal tha Zazawna vanglai intawng lo hi in van nei hle a ni. Marawh chu ka vanglai pel tawh mahse, nangni ang pasal tha naran chu duh tawkin ka la theh phar thei tho a nia. Tu nge rawn hmasa dawn cheu le? tiin a chem chu a vilik zauh zauh a. Hrangtlinga chuan, Keimah le, ti sapin a rawn vei nghal buan buan a. A kut thlak a naiin a vei rang bawk a, pasal tha Zazawna pawh a indang hman hram hram a ni ber e. Mahse, pasal tha tawn hriat ngah tih takah Hrangtlinga chem chu khak per zelin a vei let ve leh hman zauh thin a. Vei let khat deuh mah se, a hun tak a hre bawk a, Hrangtling atan a hlauhawm thin kher mai. Valupa Patuai chuan chutianga an inbei reng a nih chuan Zazawna chu a chak lo zawk dawn a hriain a naute hnenah chuan a sira pasal tha zal hranga ding reng chu a beihtir ve leh ta a. Tin, amah pawh awm mai mai bik lovin a rawn bawh ve leh nghal ruak ruak a. Chutianga Buartlang valte leh Valupa pa Tuaia ten chet an thawh ve leh takah chuan tui thawveng valte pawh awm mai mai bik lovin Buartlang tlangval thi ta te chem chuhin an rawn che ve leh ta nghal a. Chutih lai chuan keimah pasal tha Hrangkhawma fapa Hrangtlinga ka ni ngai e tia Hrangtlinga au ri leh pasal tha Zazawna rak thawt ri an hre ta a. Inbei mek te pawh chawl thuapin an rawn hawi hra hlawm a. Pasal tha Zazawna chuan a dara Hrangtlinga sahna uai thla tur chu dawm betin a thing thi rup a, a thaw kawk kawk bawk a. Zawi ban charh hian pasal tha Hrangkhawma fapa maw i ni a, lo inhre hma deuh ila tha tur maw? I pa kha midik a ni sin, pawn lama a lan ang aiin a chhungril kha a pasal tha a ni. Tharumah chuan ka hneh mai a, mahse a chhungril nun kha ka hneh thei lo a ni. Ka thian tha tak a ni sin. A pawi lo ve. Ral kutah ka thi dawn lo a, ka thianpa fapa kutah ka thi dawn e, tia then sukin a bawk thlawrh a. Chu veleh Valupa Patuai chuan A silai chuh nghal vatin, Nangni mi tenawm ho, tiin Hrangtling chu kah hlawm tawp hi a han tum a. Chutih lai tak chuan Lalnu upa tawh tak, a pasal Lalcheua thih tak avanga thih chak chu Hrangtling hmaah rawn dingin Val upa silai mu chu a lo dawn sak a. Hrangtlinga chuan a kuah nghal vat a, Val upa pa tuai erawh a silai a kah puah rual thuakin Pasaltha Zalhranga chemin a nghawng a rawn fik nghal hmawk a. Lalfanu Darmani pawh Lalnu leh Hrangtlinga bulah a tlan nghal vat a, Lalnu chu a thaw kawk kawk a. Hrangtling, ka fanu tan in rawn kir leh a ka lawm tak zet a ni. Ka fanu Darmani hi inkhuaah hruai haw rawh. Kalsan lul suang che aw, a ti sap a. Hrangtlinga chuan chhan ngaihna hre lo kher mai. Mahse, an kir leh chhan a sawi ta thung a. Lalnu, lo ngaithla teh. I fanu Darmani hi ngaihtuahawm a ni lo ve. Kan khua hriang tlanga kan Lalnu Darchhingi lei zawn an unaua naupang ber Darpui fanu Darmani a lo ni reng tih kan hriat chhuah vanga Pasal tha zal hranga nena rawn kir leh kan ni a, a tih chuan Darmani chu mak tiin a ka ho a, Lalnu erawh lawm avangin a nui suk a, mahse a hliam chu a na em a ni. Hrangtling, pasal tha ka hmuh tawh zawnga pasal tha ber i la ni, ka fanu hi nupuiah nei rawh, a ti ta tlat mai le. Hrangtlinga mitthla ah chuan Hrangthan hnuni nui mawi se a lo lang nghal zut zut a, a kal chhuah dawn zana an kawta a thu hrilh te chu a bengah a rawn ri nawn leh tluk tluar tluar a. Lalnu lah chuan thei leh thei lovin, Hrangtling, mi tiam rawh, i nei ngei ang tih mi tiam rawh, a lo ti ve bawk a. Darmani lah chu lungchhe si, zak bawk siin a lo tap ve tlawk tlawk bawk a. Hrangtlinga chuan engmah sawi lovin Lalnu chu a en kalh a, nakinah chuan, Hrangtling, ka fanu hi ka ngaihtuah tak zet a ni, i nei ngei ngei ang tih mi tiam nan ka kut hi vuan rawh le, tichuan thlamuang takin ka chawl thei tawh ang, a ti leh ta a. Khaw mipuite lah chu an rawn hnai hruau hruau a, Lalnu thusawi chu an hre pha ve vek bawk si. Hrangtlinga chu a rilru buai kher mai. Mi thi tur thusawi mai mai tia a ngaihnep ngawt lah chu niin a hre bik bawk si lo. Pasal tha Zalhranga lamah chuan beisei nei tak hian a han hawi phei a. Pasal tha Zalhranga lah chuan a ngaihna a hriat loh hmel kher mai. A lu thak lo pui chu a hiat kual vel a. Hrangtlinga tih ngeina hre lo lutuk chuan Lalnu kut chu a vuan ta nge nge a. Lalnu chuan a theih tawp a nghetin a lo hmer a, a kut lehlamin Darmani kut a chelh bawk a. Khua vang ten veng zel cheu rawh se, rinawmna, dikna leh ropuina in ta a ni ang. Hrangtling, i thutiam i bawhchhi a nih chuan, A malsawm lo hle dawn a ni, a ti zo chiah a chat thla nghal a. Hrangtlinga chu a rilru nuam lo kher mai. An Lalnu leh Lalpa te chan mah se, Hrangtlinga'n Lalfanu Darmani nei tura a nu kut a vawn avangin khaw mipuite chu an hlim ru viau thung a. Zalhranga lamah pheiin, Engtin nge ni ang, ka nei thei lo ang, a ti nghal khawlh a. Pasal tha Zalhranga lah chuan, Nei thei lo tur si, engah nge i tiam a? a lo ti bawk a. Mahse, Hrangtlinga rilru tur hrethiamin, Tak taka, Hrangtling, mipa buaina tham a ni lo ve, nakinah a fel leh vek mai ang, ti teh, ro thar kan rel a ngai dawn a ni, a ti ta a. Lalleikapuiah chuan a ding veng vawng a, Tui thawveng khaw mipuite u, mi lo ngaithla teh u, keini Hrangtlinga nen hian Hriangtlang khua kan ni a, tui thawvengah hian kan awm reng thei dawn lo a ni. Chuvangin, duh in thlan a ngai a, hetia tui thawvenga awm reng hi nge in duh, mi zui haw a, Hriangtlang a pem ve tih hi ni. Naktuka inthutlukna min hrilh dawn nia, tin, in lal fanu leh lal fapa te hi chu kan khaw lamah kan hawpui dawn a ni, a ti lauh lauh a. Tui thawveng tlangval te chu panga chauh an nih tawh vangin ruang seng hawi pawh Hrangtlinga leh Zalhranga ten an tihpui char char a, ni tlak dawnah an phum fel thei hram a ni. Lalnu leh Lalpa awm lova pasal tha Zalhranga hoa an han riak tur chu Darmani chuan a huphurh kher mai. A naute pahnih lah chu naupang thingnawi fawm rual chauh an la ni si a. Mahse, nu leh pa thenkhat an rawn chuang kai hlauh a, men chhung chu a tih dan dan a awm hlauh e. Nu leh pa thenkhat an ṭin hnu chuan Darmani beisei loh dan deuhin pasal tha Zalhranga chuan naupang ho chu infiampuiin pasal tha te tih dan leh an sul hnu a hrilh phah zel bawk a. A fapa Zalthanga rual chiah an lo ni bawk nen a kawm hlim phian a, Hrangtling erawh leikapuiah thuin a hawi voh voh thung a. A thil tawn chu hrehawm ti lo mah se nuam lo ti kher mai. Darmani nei tura Lalnu kut a lo vuan kher kher chu Hrangthan hnunin a hriat hunah engtin nge a ngaih ang le? Thil dang zawng aiin Hrangthan hnuni hmel hmuh a hu pur a, mahse a hmuh chak ber a ni lawih si. Chutia a inngaihtuah neuh neuh lai chuan Darmani a rawn chhuak ve a, Hrangtlinga bulah thuin, Hrangtling, i rilru a hah hmel hle mai. Vawiina thutiam chungchang kha a ni ang maw? a ti nghal tawng a. Hrangtlinga chuan, Ni lo ve, mipa tan buaina tur awm hleinem. Nangni Lal fanu meuh keini ang duang tawna tlu tur atan chuan a mak em a ni, tiin a inthup ve hram hram a. Mahse, a hawi herah chuan nula lungfing Darmani chuan a lo hrethiam nasa mai si a, Hrangtling, kei chuan ka ti lui lo che nia, tin, ngaih loah mi ngaihsak lo hram la, hun rei lo te chauh kan la inhria a ni a, tin, Val upa pa tuaia vona hnuaia sei lian ka ni a, a lakah khan tlawm lo mah ila, mipa ka hmuh dan hi a dik tawk lo deuh nge, mipa te hi ngainatna che u ka nei ta lo a ni. Marawh chu ka nu hnena i thutiam tihhlawhtlin erawh ka hreh hran lo a, i duh nih chuan i tihhlawhtlin kher a ngai lo a nia, thukhuh tak hian a ti ve ta a. Hrangtlinga rilru chu hnara hlit phawi ang huai a ni ta. Zan thla eng hnuaiah chuan Darmani chu a en vawng vawng a, a hmel thatna leh mawina chu a hmuh hmaih bik hauh lo mai le. Zan thla eng hnuaiah pawh chuan a heh sen siah mai chu a vam ham tho a, a hmai paw phek te chuan a vel chu a chhun eng ni mai hian a hriat a. Hrangtlinga pawn nep zawh har a ti kher mai. Mahse, nghakhlel taka lo thlir rengtu Hrangthan hnuni a awm tih a hre reng bawk si a. Chu lal in leikapuia zan thla eng hnuaiah chuan a hmaa nula hmel tha zet chu nep zo ngang dawn loa inhriain a luhsan ta a. A tuk khua lo var chuan tui thawveng mipuite chu lal tualah an rawn kal khawm ṭak ṭak a. Pasal ṭha Zalhranga chuan an ngaihdan a han zawt leh ta a. Khaw mipui zawng zawng te chuan mipa ral kai thei mi panga chauh an awm tawh si a, ral chu sawi loh, sapui laka vengtu tur pawh an awm dawn lo a, eng pawh ni se, In lal Lalsaingura thlazar hnuaiah kan awm ve phawt ang a, Lalsaingura'n rem a tih chuan kan lal fapa te an lo puitlin hunah kan khawram hi chu kan luah leh dawn nia an ti ta a. Pasal tha Zalhranga leh Hrangtlinga te pawn an lal hnena thil awmzia an sawi tur thu hrilhin a tuk zing varṭiana Hriangtlang lam pan turin thu an ti tlu ta a. Ni thum hnuah chuan Hriangtlang lal tuala tui thawveng khaw mipuite an awm khawm thap a. An thu leh hla pasal tha Zalhranga'n Lalsaingura a hrilh chuan Lalsaingura pawn mipuite rilru tur hrethiam pui takin a lo rem ti a. Lalsaingura berin rem a tih takah chuan a tuk atangin awmni khama pem tharte insak tur thu tlang au pan a au ta lo lo a. Tin, Lal inchhunga Lal leh upate hmaa Zalhranga'n Darmani chanchin a han sawi chiah chu Lalnu Darchhingi a rawn tlan rawk rawk a, a nau fanu chu a rawn pawm ta vawng vawng a. Khaw mipuite pawn Darmani an hmuh chuan An lal fanu Thanchhingi thlarauah riak ngaiin thenkhat phei chuan an hlau deuh a, Lal Saingura'n thil awmzia sawi hnu chuan mak an ti ve kher mai. Hriangtlang pasaltha palite leh Valupa te an inhmukhawm leh chu an hlim tlang kher mai a, mahse an hlim hun chhung a rei lo em mai pawh a. An dinkhawm chaih lai chuan naupang thingnawi fawm rual hi a rawn tlan ter ter a. Pasaltha te bul a thlen dawnah chuan a tlu bawk thlawrh a, a rang lutuka tho leh vatin Valupa Maukhela hmaah tak a ding a. Valupa Maukhel, nichin khan ka pa nen phul rua kan sah laiin Savawm a rawn lang thut a, min man hmain ka pan min nam sawn a, ka pa zawk chu a man ta ni. Thlang lamah a hnuk thla a, ka theih tawp chu a chhan ka tum pawhin ka chhan thei lo a ni. Kan phul rawsa bun thenkhat ka la a, ka tih rik vak vak hnuah ka pa mal seh bungin a mal bung lam a pu a, a kal ta ni. Ka pa chu ka han bawih sawm a, Mahse, ti ngaihna ngang a awm si lova, khua mi pun turin han tlan mai rawh mi ti a, ka rawn tlan ta ni e, tiin a mittui a khap per sak sak a. Tikhan, Hrangtlinga then 36 na kan lo chhiar zo ve leh ta.